Pawn hi May ni 18 Pathianni a ni a, Zochachhuah khaw thlen hma Zochachhuah atanga kem hnih velah khua lum em avangin kawng dungah KMTTP road kawng dungah bike in ka tlan phei a, ka thil hmuh hian min hrawng viau a ni. Hei kalkawng dungah Kristian tena kan lehkhabu thianghlim a kan neih kan Holy Bible hi pawh thler nuaiin kawng dungah hian ten an lo paih darh a Mizoram chhung ngeiah heng tiang kan lehkhabu thianghlim kawng dunga mi tena an hmuh tura pawh thlera paih darh nuai a hetia an awm mai hi ngaihtuahna kal thuiin rilru a na duh viau mai a bike in ka tlan a ka ding a tihian video in thla te ka han la a saw lai thleng sawn kawng dungah te hian an pawt darh a an theh darh a tihian kalkawngah kan lehkhabu thianghlim chu sawi sakin paih darhin motor te chil turin leh kal vei vak te rah ah ah tia zawp ral mai tur hian kawng dungah paih darhin a han awm ta mai hi ngaihtuahna kal thui duh viau a ni hei bible thuthlung thar leh thuthlung hlui kan holy bible bulian a ni a. Tihian saw lai thleng sawn saw kawng dungah an paih darh a thui tak a ni km chanve dawn a hi kawng dungah te hian an paih darh a rilru a la viau mai saw lai thleng te pawh sawn saw a la awm zel a tihian kalkawng dungah paih darh nuaiin a awm a ni. Saw lai thleng sawn a awm phei zel a saw lai piah kawi thleng sawn an zam phei zel a ni rilru nat em avangin video in ka lo la a ni e.